Shing nun so thlir tu te in zavain tuk chu nuam le vek ule isuan en vain zir lai kan zir ho tur tan chuan lom fo ro u ti thu pui mangin thu cha toy poi mo em mai kan ngai thla ho le dawn ani Thessalonica thon khat bunga chang som parok lo chiarila ta hianin lom fo ula ti hemi chang som paroka hinaron na choka toy khop maya ma se hianin afun kim ema engtin muna po har sanai to lai imang an lai ilung ngai lai tin ichunga ibei sei reng lo thil alo thlen huna po lom turin kan bible hian thumin ron ani mo lom fo nun nei tur hian kan bible chuan min hril thlat maya kan mel mate ti tiang kan huat deuh te pon yang chu an tlu chelai te chuanin lo lom ol view mai thei mitam tak tan chuan mal somna lema in muingil deuh hlek chuanin ilom view thei mai zela ma se kan pathian chuan kan duang taka thil a thleng lo ani po hian lom turin min ti thlat mai ni ma se mishing nuna chuan lom nun nei hi awan har cm tero lom fo ro ti nia eng po ni sela lom in tum phot teng o voina tang chuan lom nun nei turin kanin fuilok don ani kan bible hianin eng ti turin nge min phut lom ro lom ma support ro min ti ni thil tha tin ron pen chuang ma sa ula thil tha tin ron in khom ma sa ula te pon te taila chu tiang chuan thumin ron lawa lom ro lom fo ro te thlat maya chu wang chuanin lom nun hi han nei ma support taila chu tir ko pola khanin lom nun alo nei na tang hen toy tian lak cho kan du chu tir ko pola kha tan in rip tap chunga khan khung ani hriom takin har sana tin reng mai atoka soi sakte to ka diriam te to ka kong tin reng mai khan har sana atoka ni mai lo tan in chunga khan khungin awmani ma se khatir ko pola kha tan in chunga tang khan lom nun anei thlat mai tan in chunga tang khanin tan in chunga om velo tang velo pon lampanga mani in luma khosate ko sana biak in a lim taka in khom thin te po han te taila khang ho ne na khan thu athona lom fo ro te kha thu wa thon tlat mai ni magdeu mai chila hianin kan din mun a that lampang kha ni to lo reng renga kan din mun a muingil thur lampang kha ni to lawa kan pathian wang zo ka lom tur kan ni ti hi achiang em mai kan lom chan tur chu kan pathian wang hian mo pola khan tan in tang khan shoma tor chan ka sha chianga eng vai nge kha tan in chunga khan lom nun anei thei chan kan ti chuan shoma tor chan atan chan kha alalpa anung azuya wanga khang tiang shom kha atura ni ti hria chu wang chuanin lom nun alo nei thei ni chu han ngai to wang tala nang po i shom tor chan te eril nun nat chan te pathian i thana wanga ni em ani chuanin lom na tur hlir om don lom nun kha nei thei don ma se har sana te chu mishing nun a hian alo thleng ve shim maya har sana nun ani ve shim hei mishing nun kan ti hi mo chu ta tak chuanin isu nei tu kan ni tak em ti po khalo lang dona isu nei tu ni lem lo har sana to hi chu akhir trat maya har sa trat maya lom nun ni nei har em maya ma se isu nei tu ni chunga har sana kan to hi chuanin lom nun anei thei thlat mai ni chu wang chuan lom tur chuan isu mi piang thar dik tak kan ni hi atrul em ti khalo lang phot mai ni ti chuan han enzel taila iduang nimi alawin thila thleng chang kha om thin dona chu ta tak chuanin lom nun lom fo ro ti nun hi neivan har cm tero kan du da nangin thil hi thleng lem lawa har sana lo thleng rap thina ma se voina chuan lom fo ro ti pathian thonia enge kan lom fo tur chan point pathum han tarlan kan duwa pakhatna chuan kan pathian chu min chandam tu ani wang hian lom tur kan lo ne thlat mai habaku ka bung thum chang som pariat lo en taila kalom zelang lalpa chuan ka chandam na pathiana chuan kalom cheu don alo te ni helai tho hian mo chu chatuan nun lo to khan chatuan nun kong krisa thina le thole na zara chatuan nun kong hon sakle kan ni a chu wang chuan engdin muna po omilang lom chan tur kha aom ta ni engwang mo chandam na a thlonin kan dong tlat chu kan lom chan tur ani tin ador le na chuan kan ma huna hian chiang lo pakhat ma aom lo reng kan ma huna hian engmai chiang lo ruin aom lo kan de tiang achan chu chandam ne chiang em bang hian chumi wang chuan lom tur kan ni
om zia chon kan future ri upright tina ni ring tu de chu kan lom chan tur alo ni tlat ti chuan rombung re chang som pre thua hiam tun lai tu na te hi nakina kan chunga ro puina ti lan tu nen chu te khin thama ka ro silo alo te boka chu tu na i har sana to me kha engwang po ni ro se i har sana to me ka khanin pathianin mal som na kha i har sana to me kha chantir thai kha i har sat chan i lungai chan te eng po i chunga har sana ro khleng ka engwang po ni ro se a phena thok tu chu sual ani a e mani ti sual wang nge ya har sana kan to te po tam taka oma eng po ni ro se har sana to kha chu pathianin mal som na chantir thaya khatiang har sana kha ngai to wang tai la khatiang har sana kha tok lo ta lang i chong trai kherangem tuna i chunga har sana khami ka thleng lo ta se biak in ipan kherangem chu ngai to sel tiang chu wang chon kan chunga hian heng har sana phena thok tu chu sual ni ma se kan pathian hriat puina lawa thleng lo pakhat ma lawa kan pathian min hriat puya chu wang chuan engwang po ni ro se chunga thil thleng ka pathian hianin anen kan pana ama kan hriat chena tura tan hian mal somna a chantir thai ni ti kan hriat angai tin kan soibel du bok chu kan phak ang tokin Christian nung kanan zui ta kan thang ve boka phak ang tokin ba rong kanan bol boka chu tiang ang nun kan nei na tanga Christa rong kan bol lai renga har sana lo thlenga ni ngat phai chuan vui vai tur kan ni lawa lungai tur po kan ni lo e setana beitla kalo ni ve ta ni mo chu lom tur kan lo ni lom for o ti nun kha kan nei thei don ani chu engwang mo wana kan lo mana tam lu tuklat ring tu de chu clear thin turin min shil ani kan bible hian chu wangin he lei kan top na tur ani don lo ti ring tu te chuan kan shia lom na tur re lo tam em mai ni kan ma hona hian be se na tham ral tur pakhat ma om lawa be se na nung tak kan nei wang hian lom tur kan lo ni tin kan lom chan tur poimo em zinga pakhat chu min thamuan tu tharau thiang lim kan nei thlat maya chu kan lom chan tur pakhat alo ni tlat galatia bunga chang somni panhia hian tharau rai ro chu mangai na te lim na te rem na te do thai na te ngil nei na te that na te rinom na te ate soi thachau mai chu tharau ra chuan lom na kan nei thei don tlat achan chu kha tharau ra mangai na te rem na te ngil nei na te khang tiang ang tharau ra khamin anun pui to ni chuan lom nu na nei hle to ti na a lom lut tuk ti na chuan heng mangai na te do theina rem na te heng zong tharau ra kan ti mishinga tanga kan nei ve thengot ani lawa pathian thil thon pek ani tlar wang hian chung tiang ang mi piang thar pathian mangai tu te chuan tharau thiang lim ti sakna kan andong ta chu tharau thiang lim tranpuina zara chuan eng har sana po to po ni lang lom nun kan nei theita ni chu ani chuan chu thilpoi mo deuh mai lo lang ta lom nun chu engtin nge mihring te hian kan nuna hian kan nei fo thayang ti ka zona om ta ni lom nun chu engtin nge i nei reng thayang en poni se engkima lom thuan soi phut tai lang mo kan nuna hian kan hlim ber lai te kan lungai ber lai te mal som na kan don lai kan don lem lo lai te lalpa ka chunga he tiang har sana te thlentir phalwang hian ka lome han te phot tai la kan thinlung chu lom lo mai thai mà sẽ cần trông cá hiên lốm núi hiền chắc chốt về sim phốt tay la, bắt hiên à thọ, à lâu thèn thấy là tani, thế sao nên cả thon cần bung ngã trang sòng bari ta hiên, anh kim mà lốm thú xil rau, chú nắng mà ni lắm thú à, Christa Isu chọn bắt hiên đủ zong anh xí à tít lát, tôi na idin mun ihar sana to mega khan lungai lutuk du su kan te tiang, mà sẽ ilungai lâu anh mi alaba ilungai lom, mà sẽ tilang lutuk du su, phốt mấy na eng har sana po to ro eng kima lom thu soi ro chu nang mani lam thua Christa Isu a chon pathian du so ani titlat eng po ni ro se i thin lunga zo liam ana adam ngot lo ama ro su i tong trai khan lalpa hetiang thlentir hetiang ma chontir kanuna hian thlentir phalve wang hian ine na lom thu ka ron soi hanti ve rim photte chu ta chon pathian thil ti theina alo thleng do na te ni chu i har sana kha omzia chon mulian lutuk lo la ila dama ila thothai boka pathian ila fak thaya bible ila chiar thai la tong trai thaya lom na tura tam lu tuklat chu wang chon tu na her sana to meka lo mulian lu tuk lo la a phena thok tu sual ai chak jok pathian kan neya kan pathian hian ashiat pui che a chu wang chon kan pathian he na hian lom thu han soi phodilang ta chon chakna lo om don ti chuan tong trai na nen lom thu han shil bok tai la
trong trai ka thla tham chi ani lo mo chan chu Philippines bungli chang rok chang sere hian enga ma mangang su engki ma trong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian hne na hria terin omzo ro se ti chuan pathian thlamon na rilu reng renga hria sen lo khan in thin lung le in ngei tu na te chu Khrista Isu a chuan a ven sakang cheu adi chu engki ma trong trai le dilin lom thu hril tel zelin adia kan trong trai ni pon lom thuin bul kan chananga lom thuin kan khar nge nge turani ichunga khan har sana engpo lo thleng ro se chu kan chakna turani a chu lom thu hril chung kan trong trai zel na chuanin Khrista Isu a chuan har sana kan to ber laya beidong takamol liam lo turin te tiang mo mangang em kanom lai po chumi chuan min del reng lo na turin Khrista Isu chuan aven sakang cheu atithlat mai chuwang chuan lom thu kan lo hril hi apoi mo khop mai omzia chuan in I trong trai ta imang an lai chuan trong trai nge ngei don ma se imang an lo lai chuan tunanga fian rial trong trai nei nei te khang har sana kha awang phar mai thei har sana kan an to ra prabi chuan biak in pan te ol khop mai chu chu kai pok kaloni ve to dan tho ni ma se ti hian zirlai zir chho tur om de ka hria chu kan boina te hi kan an soi rual hian mo kan an chak chong hal ta kan an trong trai ta ma se kan boina te kan an soi ma hian lom thu in bul kan tran to re ni lalpa kan soi ta kan khan he tiang ang ka chunga thlen tir I phalawang hian I chunga lom thu ka ran soi e chu lom thu kan an soi nu tang chuan kan boina ka kan an soi chok tran don ta ni chu adana dang don shim shim I boina kan bul tran hal pop pop lo la I trong trai reng rengin lalpa ti in lom thu in soi phodanga har sana I chunga thlen tir a phal ve wang te po khan lom thuin soi te tenga ti chuan I boina kai soi chuak don ani chu chu ta chuan danglam na alo thleng thei tlat ti chuan pathian thui kan an chiar don ta ne chu chumi lom thu soi nun kan nei na tang chuan pathian thu kan an chiar tanga kan chiar chin kha chi takin kan an ngai to zui don ani chu ta chuan danglam na lo thleng thei bok ani mo samza som pakwa chang za le pangana khan I thu hi ka ke tan khon war ani a ka konga tan chuan eng ani alo te boka chu iphagang togin pathian thu bible li in chiaranga I chiar chenang angka ingai tonga chu pathian thu chuan nang phagang to ka trong ka lom thu shril fo thin pathian hena lom thu shril fo thin nun ka aran te chak don che ni chu mo ta chuanin chu pathian thu in chiar wang na tang chuan pathian mangai nei zir chok dei ton chu pathian mangai na chuan nangma nuna ngong anei nga ta chuanin pathian mangai na ka ron thleng vut lo po ni mai thei ma se pathian mangai na I thu chiar kal tlang khan ingai to nga chu chuan lom na pe don che ni lalpa hian min van lo mangai em amak lo tu khang zong zong a mishing nu na tang chuan ron thleng ngot thei lawa ma se pathian ne na lom thu soi na trong trai na ne na bul tran thin te ne na chuan pathian ne na tang eng ki ma lo thleng thei thlat I bei sei phak bagin te lo thlengang tuna I har sana to me ka soi tong khan mulian lu tuk lo la lom thu lo hril fan zok la ti chuan pathian mangai na te I phagang tokin ngai to ta la trong trai nen I dilanga lom thu hril zelanga lom thu I soi zelanga chu ta chuan pathian thlamon na kha irin phak ba ka rin phak ba ke ne lo thleng thei ni chu wang chon trong trai na nen uluk takin lom thu hril chungin pathian thu te po kan chiaranga kan chik thrin turani setana chuan kan tra te duwa kan beidon lai mel mu te du em a ma se chung tiangang I har sat per lai po chuan ilom tlat thina ni chuan setana hian an nei thei ngai lawang che a chan chu I har sat per lai po ilom tlat chuan pathian a ro pui tlat chu chuanin chakna a pe che a pathian a chak zia pholang boka chu chuanin nangma kha thlamon na aron pe che pathian a ti ro pui tlat maya chu wang tak chuan setana hian lom fo nun nei thin te lom thu hril fo thin te a nei thei lo thin lo ni chu wang chuan unau du tak tundar kara hian hei han hril cheka duwa idin huna that pe huna pathianin ka har sa nei aron chan huna ka lomang te lo la itun din huna khan lom ro ma se har sa don I trong ka tal kan chak choro ta chon pathian hena tanga lom na thin lungi lo thleng thei ni mo ina a imangang a I bei se na po abo ilo I bei se na po bo I bei se na po lo thing don ni pon I shelo ma se lalpa ka nei lom tiang che lalpa ka nei lom lalpan min tran pui thei lom chu chon chakna pe don che ni
achan chu nehmeziak bungri chang soma khan ti hian kan hmuwa chuti chuan ani chuan an hne na kal ula thil thau ein thil thum inula engma bo sei nei lo te tan chanpual thonang cheu voin hi kan lalpa tan ani thiang lim ani hi eting e soi chun zom le lungai om su lalpa chunga lom na chu in chakna ani sia adi pathian chunga kan lom na hi kan chakna lo ni tlat chu wang chuan engtin hmuna po ding ro lei bai lo nga viau po ni thaya ingai zong wang khan ilo na viau po ni thaya tin ithil ti sual wang ngei po khan I chunga har sana lo thlengin mangang takin iom po ni mai thei engtin mun po ni ro se lo lom tlat la lalpa nangma kan hei theina turata na har sana ka chunga I thlen tir wang hian I chunga ka lome lo te ro to nei har sana to me ka kan mi mu sit poi to po ni mai thei lo boi reng reng su heng zong song I chumo kan pathian a ching fel vek don kan har sana te kan mulian to ni lo sei tong khan lo lom phot la chu chon chakna pe don che a khovel ma chon thei tur hian nangma huai sen na pe don che ni chu wang chon engtin hmuna po lo ding la lo lom tlat la chu I lom tlat na chu I chakna le I hne na ani dona hun taka lalpa alo che dona ni ti sharengin lom nun lo nei fo turin ngai thatu zong zong te kanin so mani e I suanin voin zir lai khir tu ngai thatu zong zong te lalpan in zain mal som vek cheu ro se